Seyun ne na an hanin mu chuan yujung chu musit takin lo tong khuma chuti vele min hi ka chu alo inrol ve ngal do hun point yujung chu mun fian rel la ya chuan kau sangin yujung chuan ti za atum ve shim shim anga alo nga ya yujung chuan chulaya tho chan chu aleiba te tlak na na ni thu alo shil ma se do hun chuan yujung torna te chu hria thiam pui lovin yujungi a mu apiang chuan shiom ati thin thu le dam lo mai tur anga aum thin thu alo shila yujung chuan do hun wangin shiom tam tak tuar thin ma se atong kam ngai thak nuam lo tak tak te chu haiderin akal san ta de ani min hi kan yujungi na thok tura asom le atran em mai chu seyan in a mu chuan shiom alo ti ve em a ma se min hiak chuan engma shil fia chuang lovin an pani chuan contract mai in nei an ni awanga achunga loin ro lo turin a shil thung yujungi po a na awanga achau em awangin apa korla chuakin a ha a ti chuan apa iptia chuan receipt muin a thi nia a thil leina alo ni yujung chu manmo takin apa thil leina dora chuan akal ngala dor nei tunu hne na chuan apa thi nia apa chu dora akal ngei ani ti awa fin fia apa chuan chulai dora chuan kek alo le fo thin hi alo ni dor ngak tu chuan chu minia do hunan apa lama aron kal thu alo shil boka atu kalo ni chuan ahmania thil thlenga wangin yujung chu a hlim lo mel he maya ti chuan min hi ka ina na thok turin akal ta zoka a na wa tho chu thil hote ni in min hi ka u naw nu po chuan ai siam te tui alo ti hle boka a na tho tur ang zong te a tho zo nu chuan yujung chuan dora na tho le atuma ma se min hiak chuan chol ha dam na hun nei se ati awangin chuan lam siamin le khabu pakhat chu atop dan shiat adu awanga chiara shil fia le turin alo tia ti chuan yujung chuan le khabu chu a chiar ta zo kani do hun po chuan thei to pin se yani chu alo chai ve mek boka ma se thil ol sam tak chu ani lo se yin chuan thian ang chawa a en thu alo shila atuk alo ni chuan yujung chu min hiak ina na thok turin akal le a min hi ka signature a mu chuan nikhoshelawa atluk truma adam do in omna man zong pe tu ani ti she chuakin do huna chuan engma alo ti lo ti a she chuaka min hiak po ron harin yujung chuan amut puante suk an ngai awanga kalani thu alo shila chuti asuk turte asuk zo nu chuan yujung chuan atuk lama chuan restaurant na alet le adu to thu le a tho puite an ha lu tu ka hlo thu a shila yujing po a in lama hole in hon chuan alo ngak renga hon chu yujing fapa athi ti asia ta tangkhan amu hil thei ngai lawani a in chhir em awang chuan adam chung zonga in chhira hun a man to tur thu alo shila chuti lai tak chuan do hun pon yujing chu ronjong chuakin yujung chuan min hi ka bula enge mosoi anaya aron ring hlerani a chan po an khe su min hi kan a chui non le ti asia in chhirna nei mi alo chuan yujing chu accident thlen laia motor khal tu ani ti na ron hawa yujung chuan atan aya atan sakpa ber chu tianga alo dang lamta chu makati in thil pakhat zo chian adu veta a apa thi zan khan apa bula akalem ti alo zot let do hun chuan tlang takin dor nei tunu chuan mu sual ane aniang tin alo changa do hun akal liam nu chuan hon chuan do hun chu afapa ne na thenshang turati tu chu ani thu ashila chu thu yujungin an sia chuan aril ruana in bakery lam chu awapan lia ti chuan chulai hmuna chuan cctv a omani ti wa machuakin a thian nu hera nen chuan an car chu mi in an su ti in police station a cctv en tumin an vakalta a cctv a do hun le apa an mu chuan yujung chu atliak nop ani ber mai engkim chana a ai aturna pa in apa le afapa atha sakti an thia chuan a oi thailo hial zokani a in chirin ama le ama chu a in dem ema chu tianga a om chu min hiak chuan ron mu in aron hnem ahmangaih bera chan khan huat na le thinrim na a kha ve thu le phubalak ngei atum dan te shilin do hun laka phubala ve turin aron thlema ma se yujung chuan thudik tak asoi chokani chuan thon thu hlui soi chu ali angai don ti sia in engma alo la soi du chuang lo atu kalo ni chuan yujung chuan do hun chu wa mu atuma ma se do hun chuan security te kavin alo no chu atir ma se yujung chu beidong du chuang lovin akar ma tak avadinga cctv camera record a mu vek to thu wa soi ma se do hun chuan in ring tok takin apa chu tianga om chan chu yujung wang ani thu alo shil let thunga apa chu en kol tha tur ani thu le nursing home da tur ani thu lo shilin yujung chuan thinrim takin do hun chu kar ti ding turin an tia
ma se do hun chuan a hmai motor chu khalchak sutin an pahnih chuan an accident pha tre pani yu jung chuan do hun chu motor ranga pot chuakin thingchiangai dam dil turin an tia apa chuan afapa angchi a en thin thule chu tianga achunga thil thalo ti theitu chu enge ni ti thinrim takin azot lia ma se in chirna pakhat ma anei lawani ti a hmel tang chuan muin yu jung chuan jail tan tir theina khophin fi na anei thu alo shile thung yu jung thinrim chuan engpo thleng se ati chiat vek tur thu do hun chu a shil le ta chuti lai mek chuan min hi ka pa chu USA in zaina omti chu lo darin an company stock po na sa takin alo tlak niam pha ve boka min hiak chuan chu tiang thil chan chin bumi tela ka tanga asia chu athin rim em a secretary chuan apa du dan ani thule min hiak chuan chak taka an company chu akai suai thei abe se wang ani thu lo shila do hun point team na nei mi alvin min hiak ate company thuruk chu alo ti dar ve char char boka min hiak ka chu thin rim viang ma se chu tianga ti fin fi na thata ka om box si lo min hiak ka chuan chu tiang zong ti tir tu chu seyen ani aringa min hiak chuan tran pui na nge na abiak le abe se wang ani aring ani ber mai le lama yo jinge po in source receipt thar chhun le zanin siam chu tumin alo be ve mek boka chu chuan min hiak ka investment contract thar a mu nan apui nge abe se ni yu jungi chu anau pante lai tanga apa ne na salat so siam thin an lo ni bok nen experience tam tak nei to in min hiak ka po achunga alom ema atuk zinga lo ni chuan recording te po an recover le to ti sia in do hun chuan man mo takin enfi aturin akala min hiak po in alo ngak reng to an recording recover chu do hun mu tur ngat chuan an playa chu video a chuan do hun chu motor khal tu nge ni ti achiang em bok ma se do hun chuan chu thil chu accident thlen hun lai mi ani lo thule engma afin fi alo ti lo soin atong kam man dan tlang lutuk chuan min hiak kalung ati oi hle o me ti chuan do hun chu thin rim takin yujing how turin akal le ngala yujing chu a ai o a tuar tur ati ngai lo thule adu thureng wanga chu tianga ti ani thule hun kal to soi chuak le a ti si om to lo turin avatia yujing chuan huat na nasa tak nen lo enin a theilaya anun chu hlim taka mang tule ani na dik taka phau chua thuai tur thu alo shi le thung seyen po chuan do huna bula chuan min hiak le president yang te chuan contract an sign lo na thei top chua turin alo ti ve boka atuk zing alo ni chuan min hiak le yujung te chu president yang muturin an vakala do hun chuan lo thlen khalin president yang po chuan andreshan sos chu an tem china atuyati khop mai ma se do hun chuan alo soi sela president yang in ani lungro lo ti an sia chuan an vai ho tur le thutluk na chu ala siam tur thu alo shil hlomani maktak main chu mini chu min hi ka birthday alo ni ve boka yu junga chuan cake siam sakin midang te nen chuan a birthday chu an lom saka an birthday lom dan chu hoviang ma se min hi ka tan ero chuan a birthday man number chum ani tlat thung atuk zing alo ni chuan yu jung chuan president yang ta na sos thar siam chu avape a zana chuan andreshan chuan in lama a siam tura kauna dongin alo kautu te chu tu dang nilavin se yani alo ni min hiya katana birthday party alo huai khot alo nia yujung chuan sheum ati ti le athin rim ru em ani ti min hiak chuan she thiamin yujung chu homai turin avatia cake asiam saka wanga lom thu shil pa in chairman yang point contract sign adu thu a shil bokani yujung chuan thlim taka lo lom puin chuti anom lai mek chuan seyen chuan alo hmu'a deu so tak chuan yujung chu ji thattu ani thuron suin yujung chu thinrim viang ma se engma soilovin kalme tum thu lo shila min hiak ka chuan zui ngalin seyan ni po athin rim ngang mai seyan le min hiak te hi no pan lai tang in sia an ni a min hiak kan yujung a en dan po hi mangai na mit ani nge in seyan chuan a sia ni ti chuan min hiak chuan yujung chu ina awatha a in sum zo tangang lo chuan yujung chu kiss an tuma atir chuan yujung chuan han hnial tum zet ma se alo chang let ve ani atuka an hanin mule chuan yujung chuan a mani thil thleng chu thei ngil turin alo tia ma se min hiak chuan thil thleng chu ti pal ani lo thu alo shil thung yujing po chuan a hna ba na a tho pui thin nu muin apa thi nia do huna kar thalak lo nei turin angena rin lo takin min hiak pa surgery po chu lo tlingin korea a an ron let le to a min hiak le yujing te in kar chanchin an sia chuan assistant chu yujung waswai turin atira yujung chu min hiak contract mu thei tura alo puya wang lom thu shilin afapa ne na in muto lo turle afapa chuan seyan nupui anei thuai tu thu alo shila chu tianga yujung musit takin abiani ti min hiak kan an mu chuan yujung chu a thutna atangin apot thawa
yu jung chuan zak tak chungin mi zong zong chunga chuan ngai dam adil ani min hiak chuan yu jung chu zui viang ma se yu jung chuan kongka hon sak du lova min hiak chuan a hmanga thil ti sual atum to lo thu le engpo thleng se yu jung chu aven him tlat tur thu ashila ma se chu tiang chu yu jung ngai dan ani ve lo a hun kal to te siat non renga du lo ba ka khamini khan accident kha thleng lo chu ni se min hiak le anupui le afa te chu hlim taka an lo om renga rin thu alo shila chu tianga yu jung in ngai dan anei ti min hiak an siat chuan aril ruana in yu jung chu akal san don lo thu le ama a in ti she om reng don lo thu ashila ni atuk zinga lo ni chuan yu jung chu tol buta kalin document poimo athian nu chuan alo pe a chuta chuan do hunan apa chu khopona ashwai ngei ti le ama chawin alet le ti alangani ti chuan do hun chu muturin company avakala chung afin fi ana nei te chu wa mu ma se do hun chuan hlona chhete ma alo nei lo ye jung chu lo chole tin adu anga thil a om ngai don lo thu alo shila chumi zana ye jung a ho chuan min hiak ka chuan lo ngak rengin ye jung ril ru ha dam taka siam thei tu chu min hiak che hi anita du am interview ma se reilo te chung po hlim taka om ve adu ani min hiak ati company chunga thil thleng wangin kota anin lan hialanga ya chu tiang ti tur chuan secretary kim chu a in pe kota kal ma chuan min hiak nen in mu in alan dan chuan chairman chuan do hun chu an company a aron tho tira changa arin pumhlum lo ba ka achung chang engkim an lo chui chian thu ashila secretary kim chuan engkim malo zong kho malo ni achul hun hmana tan chuan document te chu min hiak ka chu ape a min hiak kan chung thil an en chuan do hian ne seyan te chu rei tak an lo thok dun to ti she chuakin thinrim tak chuan seyan ni muturin avakala ma seyan chuan engma lo phabuai lovin chu tiang thil ati chan chu min hiak ka wang vekani thule abula aum chi in engkim nei thei ti sia se ati wangani thu alo shi le thung min hiak chuan ngai dam dilin seyan in alaka aril ru ang aput ve lo thu alo shil thunga yu jung po do hun terasana vakalin do hun anu chuan lu alo phal lova ma se alut luita thawani a document buat sei sa chu do kana chuan da in engkim shilvek atum lai tak chuan do hun chu aron lut ve a yu jung chu aron pot chuak ngal ti chuan do hun chuan yu jung chu vawin trong kam moi lo tak takin a an khuma ma se yu jung chu mei chenep le mo tak kha ani to lo do hun ko ta akhing non le tarap mai le atu kalo ni le chuan min hiak ka chuan do huna thil ti dik lo in zian document kengin do huna chu awa mua alan dan chuan do hunan company a alo tho nuwa thil dik lo tam tak ti anei ani ome min hiak ka chuan do huna hun tha siam sakin a om dan siama in lam le turin an tia ma se do hun chuan chu tiang ti tum na eng ma lo nei lo ti chuan do hun chuan seyun muin ngei tu na thalo tak an nei du na chutia ni ha thlak takan man zo chuan min hiak poin ye jinge muturin akal le a ngoi reng om dunin an ri ru ha na te chuan akian sanin an shia ye jinge poin do han te dora document ada po kha do huna pa chuan lo mu in afa pa chu thil om dan aron zot fi a apa chuan chu tiang thil ti tura afa pa chu arin ngai lo thu le in pe mai turin ange na ni ma se do hun chuan apa thu ron chu ngai poi mo lovin engatan ma lo ngai lova ma se anin ngai tu chian chuan hlo thon na anei tange nge ani yujing mutur chuan kalin thingthi in ngai dam avadila ma se yujung chuan do hun chu ngai dam tlak ani lo zia lo shilin athil nei sa chan a hlo wang mai maya chu tiang oma chuan angaya hera po chuan do hun chu tuyaron lein aron hnot ho ani atu kaloni chuan yujung chuan afin fiana nei te kengin ko ta thelu turin akala min hiak ati company in mi puisum tam tak an ei ru ti fin fian anei thu vashila yujung chu kol pa in engkim sha thei turin ada a yujing chuan afin fiana nei te kota a thelut lavani chuan afin fiana nei te po phaulan lova in rampuina neya angena ni ma se min hiak chuan yujung chu amma rin na ngat turle a thil ti tum chu titlang turin alo shila yujung po chuan min hiak churingin a thil thelu tum chu a thelu tange nge ani min hiak kan seyanin do hun apui ti asia chuan thinrim takin anin nei tumna suta du thua soya ma se president han chuan lo pompui lovin andin mun boi thak taka chaka chan chuak theitu om chhun chu seyani nupuya anei chawin ani alo titlat thung atuk lia chuan yejung le min hiak te po chu kota anin lana do hun chuan lulul takin athil ti swal te chu ala phazui zel an kot zo an chhuwa chuan do hun a tho pui hlui pakhat chuan do hun chu min hiak chu ngai nep lo turle akhing rengani chuan ama thlan alai mai mai nia asiat thu alo shila
news channel lamte point min hi kan do hian chu an company poisa billion lai chebrela an pu ani ti an autar lang ve choi boka alan dan chuan secretary kim le min hi te chuan chung thil zong chu an lo plan sa ve ka lo ni min hi chuan do hun chu in lamlet na hun tha ape to a ma se do hunin alo pom du lawani kha min hi ka chuan do hun chu alon san pa ule atlak na asang don ti ashila ma se min hi te company chuan tlak chiat lam an pan ze lo theilo investor te an kiam ba ka alan dana chuan an company chu ta chemai theidin muna an ding me kani chairman han chuan an company chu min hi ka nu thita ne na an thatlai hun zong mangrala thei to pa an lodin ani awangin afapa chu chanhim sham turin angena chu tiang ti tur chuan se yen chu nupuya ne nge ngai ti ashil bok min hi ka nu shon po chuan hi jing chu lo mu ve bokin an fapa chu kalsan tur le akalsan lavani chuan min hi ka malam hun achiat vek thei tur thu alo shil ve boka atu karoni chuan hi jing le min hi te chu in mu in engma soilo ma se an ril ru chuan chumini chu an hun man hunung ber tur ani ti an chiang dun ema khopo na kalin an thil ti dun ngai lo thil tam tak an ti duna chumini chu nilenga hun man dun an rel ani min hi ka po chuan am takin chu hun chu mangin yujungi sermoi lo tak te chu fo sakin anom dana tang chuan an pani chuan in sia thiam na thuk tak an nei ti anin haimot lo atu kalo ni a min hi ka an har chuan yujungi chu alo to lova yujung chu mangai viau ma se abula a tir thei bok si lo ti chuan anin nei na thla la tur chuan kalin yujing po in restaurant a chuan chol avadil ve boka ti chuan press meet te point do hun te restaurant chu wazong chuakin anu le pa te chu an fa pasum cherel chungchang te an wazota yujing po chu vakal ve in do hun ani na dik tak chu awasoi chuak do hun anu chuan athu soi ti top nan yujung hna chuan afa pa chu ala dam thu le athi ti injian le kha chu asiam chop ani thu ashil ta a alan dan chuan afa pa chu chung ko thatakin fa a la in do hun po chuan chung thil chu alo sheve mi alo hi lo ni anu in chu tiang ati chan chu do hun le yujung te chu intense ati wang ani ba ka chu tiang thu yujung in an chia chuan athin rim ema do hun anu chu afa pa pelet le turin angen ti chuan yujung po afa pa mu tumakalin ma se afa pa chuan anu chu alo she to lova yujung chu ril run na taka chapin do hun chu a haw mol mola do hun po chuan chu tianga an mu chuan she alo ti ve bok ina a ho nu chuan do hun anu chu damlai reng chunga de certificate lem alo siam awangin police hawin an lo mana ti chuan an mi man an da leilok na hmuna da ni in yujing hna chuan do hun chunga za ngai tur le afapa chu aladam ti yujing a shilani chuan engkim thei ngila alom veu arin wangani ti ashila ma se yujing chu ahma angami fel nun kha ani to lo do hun anu chuan apa torang chi khatwar ve se adu tu ani san yujing fapa latunu po chuan yujing chu afapa chu en kol tir chhun zom zel tura ron ngenin atel lova anun thei to lo thu aron shil ve boka san chu alano panba ka engkim shethiam rual ala nilova engkim shethiam rual ala nilova au padde huna engkim shil vek aron nge ani yujing po aina avakalin afapa chu thata ka en kol ani ti awa moboka san po askul bang ron thleng ve chi in anu trap an mu chuan anu channan yujing chu a haw ve a min hiak le seyan po rei tak thian an lo ni to bok nen min hiak chuan seyan chu adu anga anei ta chu a hlimem ti azota seyan ni chuan sheomati ti sha thiamin min hiak chuan a hnem bok atuk alo ni le chuan hi jing chuan afapa san chu awatlo le a anu te anga in soin afapa chuan a hoto lo ti a shebok do hun po in an bula dingin alo enve renga anu na hun lim omber mai ni tur achana ni ti sha thiamin a in chirin amali ama chu a in thiam lo bok nen yujing hna chuan ngai dam adila hera point yujing thutluk na siam awang chuan lo hawin yujing ero chuan afapa chu a thla thlam ta ti na ani lo thule afapa chu abula cheng tura ati lui thei lo thule afapa lim na chu apoimo ber thu alo shil thunga ma se chung thil thlenga wang chuan kar khat chung lai chu trapin hun a mangani se yuni point min hiak ne na anin nei tumpo chu thulin ramdanga lemzia zirbel turle asuang to na te ti hlotling turakal atum ta zoka min hiak point ramdanga an company inzar phardan tur zirle boipui turakal atum vebok akal ma chuan hijing ba zong chungai damin an bakery po chu apelet le a min hiak ramdanga akal don ti hijing in asia chuan man mo taka airport lampanin airport ta anwa in mu chuan engma soilawa inkal pelin min hiak kong dal tur om chu atum lo
Seyani point akal ma chuan do hun chu mang tha turawa mule in abula a omreng thina wangin lom thu avashil ve boka thataka anun chunzom zel theinan du sakna a hlan bokani do hun a trial nei hun po lo thlengin athil ti swal zong chu apom veka diktaka rorel na hi lo thleng thoi thin lo ma se a lo thleng nge thin chu tiang bokin do hun point adu ama wang athil ti swal zong chu a shemna atwar ta nge ani chunga thil ti swal zong awang chuan anuna hun hlimam tak thleng tur tam tak a chan pha boka a shemna chu anai mo nalavemo do hun chuan adam chunga shadreng to tur tam tak ti swal ane ani kum alo ral le meu chuan using point an bakery chu choi nung la in min hiak po alo kir le to a an pani chuan la om dun zelin malam hun du om tak an nei the nan an la hlim dun tluang zelani ole tun tumatan chuan khati zong kha Korean drama Secret Love Mizo tong recap kan clear how theite chuani a video hmunam tak nen in hmu levat kan tum donia movie recap lo clear tu zong te in zawain mangtha mutui vek ule